ole thlia tu te chi bai le vek pule voina chuan hei suji tui taka kan dan kha ka lo hrilh le dawn chuwa mani chu suji kha mi pathum kan ka eya mi hrang hrang kan kha suji kan pawh kha thiam lo kha kan om tat mai a chuwang chuanin ka suji kan thin dan kha ka lo share ve dawn chu ni chu hei tel ka chuang sawa ka chuang sa a purun varin ka ti hmuia ei insiam hi thiam lo tan le ti thang lo tan chuan lo thiam lo ve thei deuh mai hi nia hote a kan ngai pawh kha thiam lo tan chuan thil har sa deuh kha lo ni ve le tlat thina chuwang chuan vu in chu Sunday ani boka suji ka kanga a rem chang em mai ka ti a in hmu atan a kang thiam lo te kan thiam in zirtir nan ka lo dah le a hei tian ka han kang ut a purun kha a purun kha kan la chhuak le deuh dawn a kan kang mui ni chu maw dawn a chuan ti hianin suji kha khami ah khan tel ah khan ka lo thlak dawn ta a ti hian ka lo thlak mai ta ni chuan ka lo chawp anga ti khan suji mui tui tak kha kan ei dawn ni chu chuan kan a chawpin kan sawi zel ang a hei ti hianin kan chawp anga chaw uluk tur ania thil ei insiam mai reng chuanin vil peih tur ani a vil lowa kalsan chuan a lo ut emaw tuite lo kanga tian thil bai te pawh vil pe chaw ngun kha a ngai a khatiang chiah khan suji pawh hi vil peih chaw ngun a ngai em em a chuan gas hi kan thuk kha kan ti hniam deuh hlek anga sang lutuk lovin chuan ti khanin kan kang thin tur ni chuanin a san lutuk chuan a ut hma maw mawngah khian a ut hma thina chuwang chuan sang lutuk lovin gas kha kan er anga hniam lutuk chuang si lovin kan chawp anga hei ala var vut ta a thenkhat chuan var vut te khanin tui an lo lei a ti khan hel phok deuh ang khan awm thin ni chu chuwang chuan suji hi chaw ngun a uk deuh khak thlenga chaw a vil tur ani chu maw chuan suji kha a tui duh bik a a hmin a chiang bawk a ti hian kan chawp ngat ngat ang hei nat hi ka nei ang ang hi ka rawn telh ve le dawn a chuan hei ka deng sam anga chuanin ka rawn telh ve dawn ni tiang khanin kan in lo deng sam anga in neih chuan badam te pawh pawh lo ang chu a ti khan a ti tui ve deuh ni chu maw chuan in neih lo pawn telh kher pawh ngai lo a hei grep ro tlem kala nei bawk a ka telh dawn bawk a chuan hei ka han chawp char char a lo sen deuh tan tawh a lo sen deuh thap tawh a ase duh thu ala sam lo awangin kala chhuang deuh dawn ni suji kan chhuang hi tam tham phei chu rei ve ni chu maw hei ti hian a mawng lampang khu lo ut hmana sang deuh kan tih kha chuan chuwang chuan gas kha in gas thuk kha in lo sim deuh anga in lo chawp char char anga khualum phei chuan suji kan hin in awm ve deuh mai nia chuwang chuan ei insiam hi thil na mai ani lo a thil hau tak deuh mai hi na mi in restaurant an siam te tui tak tak kan en a kan eia to tih pawh ti lo ila thil ei insiam chu a hau tak a ingredients te a lo tam tham phei chuan paisa te pawh a kal chak ve em em ani ei insiam tu te an fak awma tih mai mai ni lo ni chu ei insiam hi maw har hau taka a sumpai sen thu thu than ni se ha te hi he ve em em mai a mase chung pui nu ni chuanin ei insiam thiam te hi thil hlu deuh mai ni a pasal fanau te tan khan a hlu ve ni chu ti hianin chini kha ka ti tui hran lowa chini kha kan thlak topa ka du anga ka kan ut to nu khan chini kha kan du thum dan ang kha ani mai ta chuan du thum vak lo chuan chini tel tlem ania du thum deuh chuan chini tel tam kha ni le mai ta ni chuanin khami ah khanin nat ho kha kan thlak bawk anga ti khan kan chawk le mai dawn a tah hian kan re ngai tawh dawn lova khatia kan chaw pawh hnuah kha chuan tui kan lenga chuan a lo min chho tawh mai dawn ni chu maw khan kan han chaw pawh la rei lo te kan han chawk fawi a chawka kan han mix tha a chuan khami hnuah khanin tui kan leih tawh mai dawn ni chu ti khanin suji tui tak kha in lo ei thei dawn ni chu maw kan thiam lo tan chuanin a tui lo mani ka ei phei chu kan nui bor bor ngoi ro suji kan point thiam lo ni hi hranin chanela lo da ang ka tiam bor bor a ti khan ti hian tui kha ka leih le mai ta ni chini ka pawlh tawh a nat ho ka pawlh tawh a chuan tui kha chim chin ang kha chim chin hei chaw kan chhum a chim chin ang deuh kan ti ang deuh khanin
a chim chin ang kha tui kan lei tur ni chu i lei tiam tuk chuan suji kha ron puam tur ni ta ni a chia puam anga ti min tur kha ni ta ni hei bu fai tui kan lei ang de che kha ni me chu chuan ti khan a ron so anga i chin anga i thil lo kha chi tlem te i thak ve lenga chuan a then chuan butter te po in kan kang thin ta ma seng ke chuan telin ka kan awang khanin a chi tlem te ka lo thlak le kha khan a taste kha tlemin a ti danglam ve le hlek don ni chu butter in man chuan chipol kher kha ngai lo a butter hi tle ma sa de wang khanin a ti khanin suji tui tak ma ni in lama i lo kang ve le thei don ni chu chuan tian ka china a ron so bor anga a ve hlek hi ngai thina ti khan a ron so kang me don ni chu mo tui kha ron so kang anga kha in chok anga a tui kha ron kang zel anga du to ka hula kan hnuah khanin gas kha kan off anga ai the ani mai to don ni chu ti khan tui khan a lo chia puama lo chia min ve ta a ma a ro lai ai khan a ron pung ve ni chu mo suji kha ron puam ta kan thleng te po kha phai deuh kha ron khat deuh ta hnuk mai a chuan in kan thleng man te po kha in lo adjust thiam anga khatiang khanin in lo kang ve thina na naupang tui ti mi tan phui chuanin suji te po hi puar thlak ve ro em em a amana tlawm si a puar thlak boka chuwang chuanin a tha ve mai mi ni chu mo suji han kan thiam te po kha ti hian alo chok char anga alo hul hun thleng khan chaw tur ni chu chaw dai mak tur ei in siam chu vil pe ngai ti hian alo hul chho tan ta a la du angin ala hul lawa kala chuang le deuh dawna chuan kala chok pa renga tui viau tura anga yang suji hi ka he le tu ka ke chu tun ma chuan a sengin sugar te atam awang hian sugar ne na tia ti va kani wang hian chini ve ka e lu tuk to lo ma sengin a kha to ki chuanin ka e cha ka chhuai chuan khan kang le hluah zela boin pho ei sunday ni a chhun no pang ei tur te nen khan kang le hlu a hloka a dai zaya a thariau ka tia chuan ti hian thenga ka phorh chhuaka chuan ka han tuai mama ti khan a dai nuwa kan kat mai don ni chu ti hian khula khu hlu mai hmuem a khu suji tui taka kan dan ko in chu kan in zir tir le a kang thiam to tan chuan a hauriau mai thiam a se kang thiam lo tan chuan tangkai ve riau ka ringa ka ron dah lang ve le ni ti hian ka han ka tanga chuan a dai ka ngak man lawa i ka man hmuh deuh to wang khan ti hian in duh dan in a kat dan kha chu ni mai ta a nangmah ni ril rem zawng khan in lo kat ve nga chuan hian ei thei mai to ni chu hetia kan han hnuai hian a tlang te hian a lak ve theia a thil lo maw ti khan ei thei mai ni chu ka channel te min lo en sak thina in zawai chungah lawm thu ka soya in share sak thin tu te zawng chungah pawh lawm thu ka soya like le subscribe kha khawngai min lo tih sak le ula